Zanina he hun hmang thei tur leh thupui pawimawh tak sawi ho thei tura hun tha min petu kan Pathian Jehova chu fakin awm rawh se. Amen. Thupui kan sawi leh ngaihthlak tur hi hetia han chhiar mai hi chuan thil awlsam hmel tak, mahse sawi tur leh sawi fiah ngai tam tak a awm a. A hmasain Bible chang kan chhiar ang e. Mathaia bung 16, chang 18 atanga chang 20. Mathaia bung 16, chang 18 atanga chang 20. Tin, nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ka rem chho ang a, mithi ka kulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo vang. Vanram chahbi te ka pe ang che a, lei chunga engpawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang a. Lei chunga eng pawh i phelh apiang vanah phelh a ni ang, a ti a, a chhang a. Chumi zawhah Krista a ni tih tumah hrilh lo turin zirtirte chu a ti tlat a. Lalpan a thu malsawm rawh se. Kan thupui hi siam thar lehna Kohhran leh thuthlungah tih a ni a. Siam thar lehna hi mihring nunah a pawimawh em em a. Mimalah emaw, Kohhran leh thuthlungah emaw, Pathian atanga chhuak mihring chakna ni loa siam tharna, siam thatna chu a tlovin nun a siam tha thin a. Kan nitin nunah emaw, midangte nena kan chen hona kawngah Pathian atanga chhuak siam tharna changtu chu an nun a hriatin a awhawm bik em em thin a. Chu siamtharna hlu tak mai chu engtin nge Kohhranah leh thuthlungah kan thlen thei ang? Kohhran hi han sawi hmasa ila, Mizoram zimteah pawh hian Kohhran hi a tam em em mai a. Kum 1924 ah chanchin tha rawn lutin, chuta tang chuan pawl hrang hrang rawn indin chhovin Kohhran hi a tam phah em em mai a. Kohhran intanna Bible Bible-ah Bible ziakah chuan Genesis bung 12 ziakah chuan Pathianin Abrama a ko hrang a ni. Pathian chu thu a ni a, thlarau a nih bawk avangin a chen nan mihring a mamawh a. Pathianin Abrama a ko hran lai hian a milem biakna hmunah a awm a. A hnenah chuan, I khaw lama ta leh i lei chin lama ta, i pa in atang lo chhuak rawh. Nangmah hian thu ka thlung dawn a, nang malsawmna ni ang che. Pathian malsawm mihring chu Abrama niin Abrama chu Abrahama a lo ni ta a, Pathian kohhran chu Abrahama tihna a ni. Efesi bung khat chang 22 a leh hnih thumah chuan kohhran chu Krista taksa a nih thu chiang takin a inziak a. Kohhran tam zawkte hian Kohhranah chhan chhandamna a awm lo te hi an ti thin a. Mahse, Kohhran chu Krista taksa nung tura koh a nih avangin Lalpa chena a ni a. Eng eng Kohhranah pawh lawi ila, kan lawina Kohhran chu Krista nena rem chhoh a nih loh chuan engtinge Bible-in a tih kha? Pa phun loh kohhran chu an kih leh vek tur thu chiang takin a inziak a. Chuvang chuan eng lawngah nge kan chuan ve le? Kan kohhran hian eng thu nge min zirtir tih te hi kan chian a tul hle a ni. Kohhran dik takah chuan Pathian thlarau a zalen tur a ni a, tumah leng lo an awm tur a ni lo. Mahni inpathianna kohhran a nih ve thung chuan Lalpan a chhuahsan tih hriat a tha. Mite tana chhandamna, hahchawlhna kohhran a nih dawn chuan siam thar ve zel a ngai a. Kohhran tawp hi amahin a insiam thar thei lo va. Kohhrana siam tharna a lo thlen theih nan chuan a chhunga cheng mipuite kan insiam thar a ngai a. Kan insiam thar a ngai a, engtin nge kan insiam thar ang? Pathian atanga chhuak rilru thianghlim leh hrisel tak pu chunga Kohhran hruaia kan. Remhriatna leh kan thiamna mai ni lo Pathian rawn chung zelin chu kohhran chu hruai ila, chu chuan mite tan eng hmuh theih chhandamna leh hahdamna a siam mai zawk dawn a ni. Kohhran dik tak chu Pathian thil tih theihna hun tawp changtu Pathian ropuina thut phah a nih dawn avangin Thih hnua thiam inchan beisei leh hnuhnawha a chan chi a ni lova, kan lei leia kan dam lai ngeia siam thar lehna kohhran chu thlen tir tur a ni. Chuvangin he vanthumna cheng mipuite hi eng sakhua nge kan zawm le? Jacob-a. Bungkhat chang 26 leh hnih sarihah chuan tu pawh sakhaw ngaihsak nia inring a, a lei veng tha si lova, mahni mahni thinlung inbum zawk chu. Chumi sakhaw biak dan chu engmah ni lo e, kan Pathian leh Pa mithmuhah sakhaw biak dan thianghlim leh sual tel lo chu hei hi a ni. Fahrah leh hmeithai ten an hrehawm laia kan lei khawvel bawlhhlawh kai lova insiam thin hi. Sakhua hi a awmzia han hre hmasa ila, Sa tih chu hnam tihna a ni a, khua tih chu Pathian tihna a ni. Sakhua tih chu hnam Pathian tihna a ni a. Hman hmana kan pi leh pu te pawh khan sakhua hi chi hrang hrang neiin Chu sakhua chu an ngai pawimawhin an humhalh em em mai a. Khuavang an tih fo ang chi te khuavang an tih fo thin hi Pathian an sawina chi khat a ni a. Hnam hrang hrang te pawh hian sakhua hrang hrang neiin biak dan hrang hrang an nei a. Hnam dangin sakhua an nei hrang ang bawk khan Israel te kha sakhaw hran nei an ni a, chu sakhua chu Pathianin a siamsak leh a pek a ni. Chu sakhua ah chuan zawm ngei ngei tur dan sawm pein vantlanga an hman tur leh ei leh ei leh ei loh tur leh amah an biak dan tur thlengin a pe a. Israel te chuan Pathian sakhaw sakhaw dan te chu zawmin Sakhaw dan te chu zawmin a mi Israel te chu a ti ropuiin a ti hriselin a chawimawi a, hnam rinawmah a siam a ni. Amah erawh chu an sakhaw an sakhaw dan an pawisak loh a an bawhchhiat chuan Pathianin a tluksan a. Pathianin a tluksan a, chutianga sakhaw dan bawhchhiatna a thlen chuan Pathianin a hawisan tihna a ni a, Pathian chuan a hrem ngei ngei bawk a ni. Sakhua chu siam tharna te, siam thatna te, hnam leh mimala a thlen theih avangin chutiang thlen thei lo sakhua chu sakhaw dik a ni ngai lo va. Sakhua hi hnam min humhalhtu a ni a, Pathian lama kalna kawng min siamsak min siamsak a ni. Pathian lama kalna kawng min siamsak a ni. Hnam hnam tin hi sak kan sakhua hian min khuahkhirh vek a. A tawi zawnga sawi chuan Pathian Pathian leh hnam inzawmna chu sakhua niin amah kan pawh amah kan hneih theihna leh amah nen kan amah kan pawl theihna tur leihlawn a ni a. Kan mahse kan sawi tawh angin sak sak sakhua zawng zawng hi sakhaw dik a ni lova. Pathian nung bia intihte zingah pawh thuthlung hlui hluihlawn thei lova thuthlung thar hnuaia sakhua chelh thei lo an tam a, thuthlung thar hnuaia sakhua chu sakhaw dik a ni zel a ni. Chuvangin eng sakhua nge kan vawn le? Kan Kristianna hian eng nge min thlen theih min min thlen dawn le tihte hi kan chian a tul a ni. Thuthlungah han lut ila, thuthlung hi Bible-ah hmun tam takah kan hmu a, Hebrai bung sarih chang riat atanga chang 13 ah chuan Pathianin thuthlung hlui a tih boral thu leh thuthlung thar a siam thu chiang takin a inziak a, thuthlung tih awmzia hi inremna tihna a ni a. Thuthlung hi Pathian leh mihring inkarah te, hnam leh hnam inkarah te, chi leh chi inkarah te thu an thlung thin a. An inremna thuthlung tinghet tur tinghet tur chuan a lehlam a lehlamin chu an thuthlun chu an zawm a, an pawm a ngai a ni. Bible-ah pawh Pathianin a mi Pathianin Israel fate kha thu a thlunpui a, mahse Israel te Israel fate khan Israel fate khan chu thuthlung chu vawi tam tak an tluksan a. Aigupta atanga Pathianin Israel-te a hruai chhuah hnua hnua Kanaan an thlen hma pawh khan vawi tam tak chu thuthlung chu bawhchhiain Kanaan an thlen hnu pawhin Israel leh Juda-a an awm hnu pawhin chu thuthlung chu an keng nung zo lo leh ta a. Pathian Pathian nena an thuthlung an ken nun zawh loh vang chuan Pathianin a hawisan ta a. Assuria sawrkar leh sawrkar dangten runin salah te manin an lo darh zo ta a. Mahse, Pathian chu a thuthlungah a awm a, awm tawh leh awm meka leh lo la awm tura a nih avangin a fate hnena a thuthlung chu tundin leh a tum ta a. Chuvangin van thumna, tlanna hun, tlanna leh tlanna leh hmangaihna hun chu hawn sakin Ephraim, Israel hnam bo te chu a siam sak ta a ni. Pathian hian Abrahama hnenah te thu a thlung a, chi tam tak fapa pek tur thu leh chi tam tak thlah a a lo pun tur thu in thu a thlung a. Abraham nena Pathianin thu a thlun lai hian Abrahama hi kum za lai ni tawh a, mihring ngaihdanah chuan fa nei thei tawh lo tura ngaih a ni a. Mahse, Pathian chuan a thil tih theihna ropui tak chu lantirin chu thuthlung chu a ti nghet ta a. Nova hnenah pawh Pathianin thu thlungin lei tichhe tura tui ti let tawh lo turin thu a thlung a. Chu thuthlung chhinchhiah nan chuan chhimbal hmangin vawiin thlengin lei chungah lei chungah a la zamin hmuh tur a la awm a ni. Serhtan tih hi Pathian leh mihring a Pathian leh Abrahama inkara thuthlung chhinchhiahna a ni a. Abrahama chu Pathian malsawm mihring kan tih kha. Miin an serhtan loh chuan chu thuthlung bawhchhiatna a ni a, an chipuite atanga tih boralin an awm dawn a ni. Engtin nge serh kan tan ve thei ang kan tih engtin nge serh kan tan ve thei ang chu thuthlung chu engtin nge kan luh ve thei ang kan tih chuan Zion leh Kohhran atanga thuchhuak te kan zawm a kan lo pawm hi kan serh tan ve theihna tur a ni a. Kan lo pawm a kan lo zawm hian siam tharna kan lo channa tur chu a ni. Chuvangin, thuthlung hlui tlan thuthlung hlui rinna thuthlung chu kalsanin thuthlung thar tlanna hun na thinlung serh tan nawn leh a, siam tharna changin kan luh a pawimawh hle a ni. Nang leh kei kan insiam thar loh chuan tunge insiam thar chuang ang le? Kan thusawi te kan Pa Jehova'n malsawm rawh se. Amen.